clear tu te chi bai le vek ule ole tun runga chuan kum sang ni le pariata anti chua blindness ti chu kan clear hovet hung don ani sumdong pakhat chu a motor khat lain amit adel hlau maya ti chuan in lama chuan mi in ron hruain thutlenga chuan amuzar mai reivak lova chuan anupui chu haron honga anupui chuan ron enkol thuin apasal chu amit adel ani ti a hreta ti chuan arang theyang berin specialist nena akal puita a emergency thil ani awang chuan doctor chuan midang po ngak builo chuan alo en ngal thuaya khol mang te chuan amit chu ahan en ngal thuaya ma se amita chuan thalo le chia engma a omlo chuti ani chuan anar flampang chian lo wanga amit chu del ani mai thei doctor chuan damdoi in lama kala test dang vatile tur chuan thu alo rona doctor po chuan chutiang maya amit adel thut awang chuan mak ati in a hmalamin chutiang ang chu alo la hrengai bik haulo mai an nu pa a an chu nuwa chuan damlo dang te po chu an ron in entir ve ta hala mit entir te chu mi panau pang pakhat le hmeichhia pakhat sunglass wo te chu an nia chu ba ka papakhat mit le lam chia chu hatel ve bok chuti mek lai chuan sumdong pa kar rutu khan a motor ruk chu alo khal meka police te chu pumpel ngei atum ani ma se reivak lova ani po chu amit adel ngal tamaya a motor po chu a khal zui thei tabik lo ani chumit lai lama chuan hmeichhe pakhat sunglass wo nu kha hotel lama aron kala bar ngak tu hnena chuan intur alam zui ti chuan in chunga chhovin ama dor tu chu a han bi a ama dor tu nen chuan ruma chuan an in zu tha ta ma se an in englo lai tak chuan an te roya ruma tang chuan aron tlan chuak ta thut mai chu hmeichhia po chu amit alo del ve hi alo ni a doctor po chu a hna atang chuan hongin ina chuan anupui chuan zanria alo buat sai sak chu akil meka engkim mai chu alapa ngai vek mai atuk jing khu alo war chuan ani po chu amit adel vele tatlat maya man mo takin damdoi in lam chu a phona doctor dang te hena chuan middel na chu in kai chon thei ani arin thu awaril doctor te po chuan an lo ring ve a achan chu mi panau pangpo kha amit adel ve miawani reilo te a chuan mi puitam tak chu an mit adel ta thut maya ti chuan sarkar po chuan man mo takin ma ala tarum rum mayani doctor pa clinic po chu thunei tu te chuan an khar ngal mai renga doctor ngei po chu quarantine turin an ron labota doctor nu pui chuan apasal tel lova khosak chu adu lo awang chuan ama po chu amit adel ni in asoya an hena chuan dot asoi tlat mai ti chuan ani po chu apasal hena chuan an hruai ve ta ngala room zau taka chuan an nu pa chuan an da ta ani room chu a ro khuai maya tu ma midang an om velo ma se reilo te a midang chu an ron thleng ve thuaya ruk rupa te sunglass wo hmeichhia ba ka mi panau pangte sumdong te po chu an ron da ve ngal mai arenga chuti lai chuan doctor le anupui chuan anupuin a hmuthei ani ti chu thuruk anga vongtlat turin anin tiam ruala an thlen vele khan doctor nupui chuan an omna hmun chu afangkual vela amit adel thut po in chunglai hmun chu hriat chian atumani atnuwa chuan middel zong tan chuan doctor nupui chu guide angin atranga kong engkima chuan anni ho chu atran puita zel mai bathroom lampana anin tira mai kai lai chuan rupa chu sunglass bu nu hnunga chuan akala akut chu a hlei kher mai anau chobom aron khoi ringot awang chuan chunu chuan a han tlo pop maya a phei khok ke artui sang mang chuan chupa ke chu atlo thi ta zoi maya ni rang takin doctor le anupui chuan chupa ke chu an tuam ngal thuaya July muna chuan first aid kit engma aom lo wang chuan puan chia chuan an tuam taringota chumi jan chuan doctor nupui chu amu hil thei mi lo mai rupa ke thi a buipui awang chuan infection po ompal thei ani ti a hria amit adel a hlawani
จุติไล่จวนด็อกเตอร์จวนรอนกัวอัตุมาเซอาริลรูจูอันนอมโลเอมาวางินมุนดังอากัลซอนได้ตุมจวนอัทาวตาอัตุกจิงคัวอโลวาร์จวนมีปุยตัมตักจูอันรอนเทนเบลเลตเซลมายาซุมดงปาโปอันุปุยเนนจวนอันินตงเลตังเงจุติไลน์นาปังนูจูอารอนลังเวไม่ชิลวาจุมินัวจวนด็อกเตอร์เลอนุปุยจวนเวงตุเตจูวาเบียกอันตุมารูปาเกตุมนาตูร์บันเดสดีลอันตุมมาเซเวงตุเตจวนเลวจันปุยจูอันตุมเฮาเลวอันลิปสติกรัลตุเทมังจวนอันเลวตินโจกันนีจูบากะอันปินดันลามาเล็ดเล็งาลตูร์จวนอันติจุยาเรวักลวะจวนอันeiturโปอารอนเทงจุยงาลไหมอันeiturดอนจูอัดเชงไหมโฮสเทลจะดอนตูร์นิอมจอกตักอันนี้อาลัดเคลมจุยไม่เล็งาลาด็อกเตอร์นุปุยจวนโฟนโลemergencyตานะมันตูร์อันติจูมันนะหันตุมาจะทำจอกบ้ากะฟาร์เซตกิดดีลอตุมมาเซตูมันโกลจูอันปิกอัพเทโลติจวนเมสเซจอันหุดเฉียตริงดมายานีจลการเลียมานี่ตินไม่จวนมิทาร์อารอนเทนเบลเซลไหมจุดเตียมีอันเลวตำตักมาวางจวนด็อกเตอร์นุปุยจวนรุยจูกัลอลสัมนาตานตีอินอัตลุงาอวดประคัดนาจวนด็อกเตอร์เลยอนุปุยจวนรอวันเรลอันนี้เบอร์ไหมมาเซปุยลิงเท่าจูอินทุนุนเลยเทเรงอันนี้บิกลวาอันวายาอันมิดอเดลเวกอวางจวนไฟนลำโปอันลำเฉียเครไหมรวกแต่จวนว่ากูลเวลไม่ยินโหตักจวนอันคุสตาอันนี้ซุมดงป้าจวนอนุปุยติลิมนานจวนอันตุนมันนุนลุยเตอสอยปุยเมกามาเซอนุปุยจูอัตลามวนไหลเทเมอลจูอันนี้ไลขัดจูด็อกเตอร์นุปุยจวนทอมมักดังลำตักรีอามิดคิงเลลำเดลปาคานเรดิโออโลเกงฮีอโลนี่อามาไม่จวนอโลง่ายท่าจูปากเนน่ะจวนจันจินทาร์เตจูมิดังเนน่ะเซอร์เวตูร์จวนอาหันเงินจุยจันจินทาร์อันง่ายทักตากะจวนปอนลำบรูกจูอันเชเวตาเวกมายาปอนลำมีเตปอจวนฮาร์สัตนะนัสตักไม่อันโลตอกเท่าไม่ดาร์การสมนิปลิเลียมตาไม่ปกคานมีใจเองมจัดอันมิดอเดลเลตสุรการจวนตีเทอันเอบกซีโลมิดเดลเตจูควรันตินเซนตาระอัทอนมีตามายานีมิดินไม่จูปอนัดชูโลตูรินอันเงนามิเทียมเตจูอินมุโคมินโรอันเรลาเอ็งเตียงมาลักตูรเงตีอินอันอินมุโคมันนีทุตัมตักซอยนไงดานตัมตักอันโถโคมาเสเองโลเทงแมกจูอันเชเดอร์โลเรโลเตะอันจิงมีปักขัดจูอามิตาเดลเวงาลมายาอันตัลบุยโจเลตาเวกไม่มีปุยตัมตักจวนอินชุงอมจูอันนิงาปอนัดชัวตุมอันโลอมเวบอกสิไปเตจวนจูงโฮจูเวงินอัเทนจูอันมันบกาขบุยโปอับวยหน่วยโตไม่การเตจูอันอุบิเหตุนัสเลมายาโคลนเฮียลโปอาเจชัวลพาอันนี้มีปุยเตจูอันเล่าท้องตักเจตาตูมานอันอินโปอันชัวสันงามโตโลขบุยจูอารัวขัวยาสุรการโปจวนติเทอันไหนโลนาทอกตุตัมตักจูอันมิดอเดลโจโตอันนี้เบอร์ไม่มีปุยตัมตักจูควรันตินเซนตาระจวนอันดาลุจอยยาสิไปเตโปจวนอันตัมตักมาวางจวนอันทุนุนเลยเทลวาอันสิไลเตจูอันเจเล็กอ่างไงตาริงดมายานีจุดเดียลิปสติกพวกทอมันเสียตากะจวนมีปุยเตจูทุนุนอันอลซัมตักเลไหมอารังเทียงเบรินอินชุงละมาจวนอันตลานลุดโจตาเวกมายานีอันมันโมอวางจวนดูมาโปจูอันอินไงตัวเลยเทลวากงคาร์เตจูอันโบตลุเรมรุมมายานีสิไปเตละจวนรวงจูอันรอนละซอนงามเดอร์บ็อกซีลวามิดเดลเฮาจวนอันภูมิเวไม่อ่างไงโดนอันนี้ด็อกเตอร์ปานุปุยจวนเล่ๆนะมันรัวจูสิไปเฮาเนน่ะจวนนรอนดีลาเรโลเตะสิไปเตปจวนอันรอนเททางฮัลไหมด็อกเตอร์นุปุยจวนมิดเดลนิอมตักจวนอาหันมุลาวเดร์เวลาเลยจูอาดับกัวรวยไหมอันสิลชัดดูเราอวางจวนอัฐินริมาด็อกเตอร์นุปุยจวนอักกุจุงไลจูสิไปเต้นเฮน่ะจวนมุงัดไหมจุดที่ไล่จวนด็อกเตอร์จวน
อวดดังมีเตหาจูทุรัวปุยตุมินอลาวเปเมกาสิไปเตจวนมีปัญหางดอันกาฟูอันนี้ร่วงภูมินัตูรจุงจ้างอาศัยปุยบากาโจตามตอกอันมุเทนาตานาจันรัวปุยตูรินอันนี้หาจูอาโซมาจุดเดียด็อกเตอร์อันหาตุป้าเบรางาอาหันเจตามไม่จูบาร์งักตุป้าจวนอลาวลมโลเลไหมด็อกเตอร์จุรนเนียลบวยน์วัดเทียจวนลัลลานิถูไว้ปวงตาบาร์งักตุป้าจวนด็อกเตอร์จูอัทุรัวปุยดูเฮาโลไหมจุมินูไรวักโลวะจวนด็อกเตอร์นุปุยจูรูป้าเกเอ็นดิกตูร์จวนอารอนกาอักเกเลียมจูอปูนาวางจวนอักคูอสิกลัวไม่เละงาลจูป้าจูอาหันบวยปุยชุนจอมเละงาลามาเสียจูดำเหลาจวนอันนี้จูอลาวว้าวเวข้างล่างไหมอามิดอเดลเหลาติจูอลาวเชรุฮีอลาวนีอาจูวางจวนมันโมตักินอปัสสลามจวนอเพลตาได้ไม่ยันนีจูป้าจูอาจันปุยเปโตทอดบิกเหลารูป้าจวนอนาจูตอร์ฮาร์อัติเลมายาเลยลุงดานอ่างที่หุ่นงะงดจูอัตเฮตโลเทเลเทลวินปอระจวนอวักชัวกาสิไปเตจวนอันเหลากาบลุมมักไหมด็อกเตอร์นุปุยจูไออินเทียมเหลาเลมายามีดังเตจูทุดิขิลไม่ตูเรมนีตีอินอปัสสัลจูอารอนมาเซอปัสสัลจวนตู้มาขิลเหลาตูรินอลาวติทุงจุดยังเร่งอันอมาวางจวนอันริลรูจูอันนวมลวินอันนุนคัวอัจาวโตเลมายาเบสีนับอันในโตเมวลวันนี้ตูน่าจวนนาร์สเลดัมโลอินในเตปอันอังมาโจเกบาร์งักตุป้าจวนจุไลมุนาจวนโรเรลนาฟงจูอาวอนตาวัดเทียอคาวน์เทนมิดเดลปักขัดจูอัทุรัวปุยาจูป้าจูอเปียนลิมาจังมิดเดลนีอินมิดเดลโคสักจูอาเจโตเครามัยมิดังโฮจงไอจวนเจ็ดเวลโปอันเหโซโจกเอารินนับมังจวนบาร์งักตุป้าจวนจุงไลจูอัทุนหน่วยเวกอันนี้ถูอาศัยลุงอ่ะดานทาร์จูดวงชัวกินมีดังเตจวนอันเอตูร์มันจูอันจอยโตโดนอันนี้จุดยังดานอาจัมเวริงดจูตูมันอันจอมดูลว่าบวยนะอัชุกเจ้าตาเอตูร์จูอันอินจูลุยไหมมาเซบาร์งักตุป้าจวนสิไลอโลไปแรงไม่สีอาสิไลจูเม็ดพวกินสิไลจูตูเตไม่ปวดจวนอันลาวไม่สีสิไลมังจวนเอตูร์ดาคอมน้ำหุ่นจูอัทุนุนเละเทตาอันนี้เอตูร์ดานัจูอันเวนตูร์ทูเละพัลนันเอลวาโลกัลเตจูอันกะลุมตูร์ทูอาศัยจุยเละงาลามิดังเวเตปวดจวนตีไงนะอันเชบิกโลสิไลกมอร์มาชนจูอันจิวมโลอันนี้วัดจูงเตจวนอันทิลลุในมังจวนเอตูร์จูอันเลยอ่างไอโดนตาอันทรีเลยอันจุงบุนเตอันคอนตาเมียไม่ยันนี่ด็อกเตอร์นุปุยจวนสกอร์บักเจจูมุลเล่าไม่ยาน้าปังจวนมาเป็กตูร์อันในเวลว่ามาเซซันกลาสบัวไม่เชียคานกิมไม่จูอติสกาอันนูอังอินอคอสเวเมียไม่อันนี้เอตูร์ดานับมุนาจวนอคาวน์เทนจวนอัดเหียมนัจูอโลมังจังกายาอันทิลรอนเกนเตจูอัดหลุดเละหลุดโลอัดทัดเละทัดโลเตจูอโลเสจียงเลสีติชวนอวดตอมเตชวนอันเอตูร์จูอันเลตามาเซตูมาชวนมาอันสวยเสียงามโลทิลสวยเสียเตจูบาร์งักตุป้าชวนอาวาวจุยงาลเซลมายันนี่จุไลมุนาเตชวนอันเอตูร์ในเคลมเตจูอันเวเซลาด็อกเตอร์นุปุยปอชวนด็อกเตอร์ป้าจูเอตูร์เตอบาร์เวบอกด็อกเตอร์จูมิทุนหัวยอันกุนตากฟังชวนอาริลรูอันนั่นเลยซันกลาสบัวนูขานอันนี้จูรอนปานินอารอนเนมาอันนี้จวนสิไลเก่งลักจวนมาอติเทบิกเหลาทัวเหลาชิลอันปันหิจวนอินก็อินอันอินเนมดูนเวลอันติตูร์อันติจอนนัวจวนด็อกเตอร์นุปุยจูอารอนกาลามาเซด็อกเตอร์นุปุยจวนบวยน่าเสียมอัตุมโลซันกลาสบัวนูเนน่ะจวนกิมมุเททัวชิลโจกมาเซมิดังจูชิลเวมีเหลาตูร์จวนชิลจุยาจลการขัดอเลียมเละตากะชวนจุงลายเตชวนอันตูร์เลยนะตูร์จูอันในโตลวาบาร์งักตุป้าชวนไม่เชียเตจูรอนอินซัวร์ไม่ตูร์ชวนอารอนชิล
doctor nu pui chu pona chun chuakin veng tu ten he na an eitur aron thlen lo awang chuan enge achan ti in avazota sipai te chuan eitur chu an ron da to thu an lo hril chuti lai chuan word khatna chuan in hnial na alo chuak ta a engtiam malak tur nge ti in anin hnial ani doctor le midang te chuan hmeichhia te chu vakal lo tur chuan an du a hmeichhia te po chuan chutianga va inzuar ringo chu an du bik lo ma se an inzuar lo ani chuan eitur an nei don box si lova an ril ru aboi map khermai ngun taka anin ngai tu hnuwa chuan pakhat chu aron in volunteer ve ta a chutia in pe an om ta ka chuan midang te po chu ron in pe in doctor nu puile sunglass vo nu po chu inzuar tur chuan an ron in pe ta ani sumdong pa chuan anu pui chu kal velo tur chuan atia ma se anu pui chuan eitur an nei nan chuan engpo ati angai tur thu alo hril thung accountant chu ron kalin hmeichhia te chu aron hruaya eitur da khom na hmuna chuan a hruai lut ta chuta chuan zan lungai thlak tak mai chu an hmanga mi pa te chuan an pong sual mai ba ka an cherap thlak kher mai pakhat phei chu alo chena fal dewa meiche pakhat chu athat hialani zingkara chuan doctor nu pui chuan midang te chu lovakal tur chuan a hrila chu meichhia te chuan an eitur chu an omna pindana an lak angai don si an thian nu pakhat boral chu an buai puya atuka chuan accountant chu word chuan ron kalin in volunteer tur meiche dang aron zong word pakhata chuan ron lutin meiche ho chu aron deu so kual vela chung zinga then khat chuan meiche pakhat chu aboralani ti chu an hre hau lo doctor nu pui chuan accountant hena chuan meiche pakhat chu athi thu a hrila chupa chuan tongai na a hre reng lo nuam lo ati ve deu ni hian alang doctor nu pui chu aril ru anat em awang chuan sakor bak che chu akenga eitur da na pindara chuan aron kalta July muna chuan ut tru tranga hmeichhia an lo da te chu an lo pong su lau lawa chuta bar ngak tu pa chu khongai na tel mi lovin sakor bak che chuan a chhun hlum ta ani accountant chuan thil thlen dan chu hria in asilai chu aron cheleka ma se khu a mu miu lo wang chuan a kap hlum thei bik lo doctor nu pui chuan atlan chiat pa chuan aw ruai in cho chu an ron pelo ani chuan hmeichhe tam tak an thi bel tur thu a soi doctor chu anu pui khosak dana wang chuan alungai hlea indona an tran don ni in a hria ani a soi dik chi mai wat thi ho chuan an omna hun chu an hung ta a eitur chu an ron pe chuk du talo ani word uanom ho chuan indona ma chon mai chu an du a ma se an che chu ma chuan meiche pakhat chuan phubalak adu that mai chunu chuan laitar hi alo thuk ruwa wathria chuan lut ru in wathi chu awa hal ta hluah mai kang mai chu achak hleya wathria mi te chu an kang hlum trap mai ani an zawai mai chuan an bui nuaya doctor nu pui chuan an ni ho chu a hruai chuk ta building atanga an chu tak nuwa chuan tu mat an ron kap hau lo mai veng tu te chu an lo tlan che zo vek to hi alo nia tu mat an lo vek to lo kong khar te po chu a in lok to lova tuna chuan an vai mai chuan an zalen ta vek mai ani doctor nu pui le nau pang ba ka mit king le lam del pa te sunglass vo nu le sumdong pa le anu pui te chu anin hor khoma a hlom chuan kalin chu ku angin an khosa don ta ani khopui chu alo ruak vek ani ti chu an muta a an khopui ro pui tak chu atlu cheta mi pui tlema zong chu an lo la om ve a dam kho chu an tum thau awang chuan a in be nuai mai ei tur zongin an phusa su suwa uiril tram lu tuk te chuan mi hring te chu an lo e ve bok doctor le anu pui chuan an thian te chu kalsanin bara an kala bazar hnai bera chuan kal in ei turan zong midang tam tak po chu an lo om ve trau maya an mu thei miu lo wang chuan an mu bang chu doctor nu pui chuan a mu hlau mai le doctor nu pui chuan ei tur da na kudam chu a mu chuka
a bek chu ati kha nuwa chuan chulai hun chu san chu atum ta ma se mi dang ta chuan a eitur ken ri chu an hri a thil ken chu lo ruk sak an tumani và nãy thắc takin doctor chun abuina chu alo hriat puya aron tran puita midang te chu aron nam kieng rok roka ti chuan man mo takin an pani chuan an tlan chuk theita ani thui fe an thlen nuwa chuan stepa chuan thuin an chol duna doctor chuan kong laka athom no thlau chu lak le tum chuan avalet le ta chuti lai chuan ui pakhat chuan doctor nu pui chu aron liek hlep hlepa doctor nu pui po chuan alo khongaya alo ku ve mai bok rei vak lo nuwa chuan ru aron sur buan buana doctor nu pui chuan ui chu biak in chunga chuan a hroi lut ta chulai muna chuan apasal chu alo ngak don ani pon lama ve thung chuan mi pui tam tak chu anin bual khat ema wangin an taksa ti fain an ding wang fanga hun rei tak an lo in bual ngai to lova chu wangin nuam po an ti viu mai rei vak lowa doctor po chu thom no nen chun aron let le a anu pui nen chun an thian telam chu an pan ta ani ti chun an zawai chun an eitur nei ang chu an eita a chulai muna zan ri chu an tum ta atuk jing khu alo war chuan pora chun an chu le ta a phim khur takin khuwa chuan kalzelin an inlam an pan ta an ina chuan an thian char thar te nen chuan an cheng vek don ani doctor te ina chuan lim tak chuan an cheng hoa doctor nu pui chuan an ni ho chu duat takin a en kola eitur te siam sakin an thom no te po asuk sak vek mai ru asura wang chuan tuite po an nga ta a anin buala nuam an ti kher mai mit king del pa chuan an hena cheng reng mai chu adu a tuna chuan chu ku an ni to mai in a hri ani sumdong pa nu pui po tuna chuan apasal nen chuan ain po to hle mai an tun manun luite po a soidun pui le theita doctor le anu pui po an lim ta a ril ru ha le chaw ngoi ngoya an om na po a ji om to ani tuna chuan anin zu tha le theita chol kar tam takaliam ta an vai mai chuan breakfast ai turina in buat saya sumdong pa chu arak ta thot mai amit alo del to haulo khuwa mu theita alom kher mai mitin mai chuan khu an hule theita vek maya an valom te kher em an tak saral do khol chuan na chu alo do ne theito a an mit del na po chu lakian alo ni ta ani tuna chuan an malam hunatana an beise na te po aron let le ta a ti chuan movie chu alo top ta ani covid-19 lur laya kan bui nuai angkha an hun ton hi ni na lang beise na zong abo to nu nia alan lai hian beise na hi chuan bo tak ni alo nei don lo we clear tu te atop thlenga in lo thlir zo awangin kalom ema lo dam ula lo hrisel ula film dang nen in mu le kan tum do nia